Lehling zawng ka keng nih hi. Reserve a ni a, Jeunesse company mi a ni a. He thilah hianin he Jeunesse company hian member pawh ka ni lem lo va, he thil hi zawrh pawh ka zuar lo a, mahse tha ka tih em avangin ka rawn review ve dawn a ni. Ka experience atangin ka rawn sawi. Hi i ka hriatna hmasa ber chu i ka nu ka nu an rawn introduce a, a tha an tih em avangin amah duhsak tuten an rawn present a nih chu. Chuan an an ei kha tha kha tia chuan ei ve turin min tia kan ei chho ve a. A tir kha chuanin a tuina ringawt kha ka ngaihtuah a chhan chu tui lutuk a ah mahse a hnu khan a thatna kha ka tem ta anih chu a thatna em em chu ah enge hei keimah tawkah te chau ve thin em em anih chu inah hian hah deuh ten ka haw thin a leh ka taksa hi a chak lo a ni. Chu chu he thil hi energy drink angin ka hmang ta, nikhatah pahnih pawh ei thei a, ei loh chang pawh ka ngah a, umm ka chauh thawng kawng chang hianin ka ei nasa, umm hei hianin min chhawk zangkhai em em a ni tih hi keimah ah ka proof chiang a, ka duh em em a, umm a man hi a tlawm lutuk lo va, umm mahse offer te pawh awm thin tho a nia, ah hei a pack.